kumsang ni som ni pahni mangzovin kumthar kumsang ni som ni pathum kanchuang kai le don tareng mai kumthar hian engeron thlen don ti hriat chak na alo om fo thina Hrilhlawkna loam to te kan kewa kumzabi som parukna a friends arsi chanchin zirmi Nostradamus le Peter mit delite Hrilhlawkna alo langa kumsang ni som ni pathuma an Hrilhlawkna te kantar langang Nostradamus Hrilhlawkna te hi les prophetis bu tlarli hla zakwa somli pahnia tanga lak chua thin ania kumsang khazanga somnga panga khan ti chuania tun thlengin ngai event ala hloa Queen Elizabeth pahni na athi hnuwa pheika chuan hele khabu hi ashral akal le zual Nostradamus Hrilhlawkna te hi kongshrang ranga mebel thei turin ziania chuwangin athleng dikanga ngai atam thei hle mase arsi lamzir mi dang te chuan horoscope nen adang lamna a om chuang mi alove anti sak thunga Hrilhlawkna te hian a huam zau thei em awangin thleng dik po atam na ro e chungzinga chuan Adolf Hitler ron chua tur thu te thla a mi hring lon te po atela COVID-19 po kha alo Hrilhlawk to e antia mase he hi chuan nial atok na saviau thunga Hrilhlawkna te hi chu oi bur tur chi hanilem lo ti kan thria to kha kumsang ni som ni pathuma thil thleng tura Hrilhlawk pakhat chu sikeisena lon tumna chungcha ngane Nostradamus chuan Hrilhlawk buwa hian Mars athim tur thu asoya mitam tak chuan hei hi sikeisena lon tuma mi hring te hmalak na chu kumsang ni som ni pathuma atlol don ninan ngai sikeisena hian ramhrang rangin thlalem an hantir toa kan planet thennom hi engchiang nge ni teaser chiang turin NASA chuan robot tepo alo han thon to ani kha mase mi hring lo ne ro chu ala hnai chi alo Elon Musk le a company SpaceX chuan Mars alon hi kumsang ni som ni pakua chuan puitlin thei antuma hei hi a hnai vai bernin vansang longa chuan tumpo hi anom nual to ne kumsang ni som ni pakua hian an puitlin thei do nem ti chiang lova mase SpaceX chuan an project hian malama panzel ninan soya Hrilhlawkna tanga en chuan nakuma SpaceX hian Mars an tlo tumna harsatna lian tak an tok don tina te po ani mele Hrilhlawkna hian kuma inziak ngai lova chuwangin nakuma thleng tur tia ahun lai mil tur chu ahla tang hian thlan chua mai thin ania chutatang chuan indo puite po chuak theidin hmuna ding Nostradamus chuan thlasari chung indo pui thlenganga misual te wangin mitam takan thiang friends a phei chuan khopahni ti lo chu atlom vek don ani tina ziaka he Hrilhlawkna hi kumsang ni som ni pathuma thleng tur ani chuan ram le ram indo na hnai vai ber chu Ukraine le Russia te in kara ania hei ayana sajok hian apun lun angai don tinane hebaka hian China le Taiwan te chu kumsang ni som ni pahnia anin ngur deuh reng boka indo puya chuak don tak tak ani chuan hemi pahni hi abul tran na nitura antin zon deuh ber chuane Hrilhlawkna hian khuarial chiat na thleng tur lam hoi om boka Nostradamus ziadanin leite chu aro zawang chimbal langreng chungin tuyalian bokang atia sikle sadang lama wangin Hrilhlawkna hi chu kan hlat vak om love ram tin maya kumin kha nipuilaya alumber trumania mun then khata ruwa tui atam em lain England ramanga te chuan kumsang khazakwa somthum panga hnuwa ruwa tui andon tlember trum ani vele thung
siklesa danglam hian harsat na lian tak aron thlen dona tuifin riat chim chin asanganga tuilum na asan belze lawangin nung chatam tak anthiang rods le genoa te chuan trampui mit hi atladon tina Hrilhlawkna heba ka hian kumsang ni somni pathuma a Hrilhlawkna thleng dik theya an ngai zinga economy tluchia wanga tram tla tur chu atel boka Nostradamus chuan mombatia in khoizu atawzoka eitur manchu ataw awangin mihringin mihring pui a eyang atia a Hrilhlawkna hi athleng dik don ani chuan economy tluchia wangin tram atlanga mihring sa eina tepo athleng don niyom tak kane norhuai hotna chungchang po a Hrilhlawkna hian aum boka phubalak na le thilrap thlak danglam hoin in thlak danglam na lian tak kaum dona in rem na bo chiat aniyang atia norhuai hotna le revolution lam hoi ane he Hrilhlawkna hi athleng dik don ani chuan irana ani melber masa amini wangin an buai meka revolution chuak theidin hmuna anding ve mekane Nostradamus hian kumsang ni somni pathuma chuan pop thar kan muang ti ngai thei turin a Hrilhlawk le boka Catholic Koshan Luber hi Pope Francis ania kumsamriat paruka upa ani veto Nostradamus chuan pop hian a upat to wangin Catholic Koshan Luber ani na chu kalsanin pop thar thlananianga amaron thlak tu tur chu mi hlau om tak mai ani dona ahmalak na wangin soi neu po atam hleang tina ziaka Pope Francis hian Christmas puala Chcha asoya chuan cholatum lam hi asoilem lova nakum lama achol thutin Hrilhlawkna chu athleng dik donem ti kan lawen china niang chu achol talem lawani poin Nostradamus hi chu adole chuang mi alawang a Hrilhlawkna hian a huam zawa omze hrang nei thei ani tlat tane a Hrilhlawkna lian tham dang le chu khovel in rel bolna thar alang don ti hi ne kumsang ni somni pathuma thil thleng turzinga mi pale meichia te chu thokhovin society thar andin chuakanga chu chuan ra thataka chuang atia mase he in rel bolna thar hian adai reidon lova thil thra aron thlen po chu reilo te hnuwa arele mai don ni na Hrilhlawka mi thlen khat chuan he Hrilhlawkna thlen dikna tur chu US ani antia anram din hmunenin a thlen theina rem chang atam bere antine Baltic zol nei anti mai thin middel Peter ve thung kha chuan akumang thlia thlein Hrilhlawkna anei ve thin thung ani kha kumsang ni somni pathum a Hrilhlawkna te hi a hlau om rem khop mai kumsang ni somni pathuma hian ramlian tak pakhat chuan ral thuam hlau om ayan chin dona he ral thuam hi mihring chimi puk thei tur natna hlau om pai chi ni in dona mel mang tidang lam vek thei tura aruatane heba ka hian nuclear a chiatna thleng dona chu chuan khovel chu nasatakin asop don bok nina tarlanga nuclear meltdown awangin kan leivirna orbit chu a inson don nina tarlang boka nuclear ral thuam po apuak deuh chuwa tura anga yane indona chuak done tinai ro chu ani lem lo thung a Hrilhlawk dan chuan kumsang ni somni pathuma hian ni zung chakna thlipui iti mai teang solar storm nasatak chuan khovela ron thleng dona chu chuan heral thuam hlau om anda thatte hi aron tipua kanga chiat na nasatak athlenin electric achena sanga in biak bona lama harsat na lian tak athleng donani ate kumsang ni somni pathum hi naute siam dana danglamna aron langto tura angayani bok naw paidan pa ngai kher kha angai to don lova
laboratory a nau pai hmain naute samrong le anmit rong turte ati dang lam thei to dona naute in anu le pa achun kher lo hani poin ngai that lo na tur a om to don lem lo tina te po a Hrilhlawkna tang hi chuan ani hmele kumsang khazakwa somkwa paruka boral to hemit del peter hian khovelom dan tur alo soilok nual to a kumina phei kha chuan thleng dikatlem khop mai Hrileng awanga kumin chommalam kanin khar khip lai khan thil thleng tura a Hrilhlawk chu tuin tura har sadona lui abol hlowangin tui hnar dang kan ngai tua don ti te India khaw khuwa papuan awangin drama tlanga kholum zawng po Celsius degree somnga vela niyang ti te alien ten khovel beiturin asteroid anron tir don ti te Siberia vurama virus thar hlau om lutuk mu chuani yang atia heng te hi a thleng dik lo hlom vek kumsang ni le palia tsunami thleng tur lo soilok dik to hian kumsang ni somni pahnia Asia ram le Australia ram te chu tuilian awangin an buai don ati boka hei po hi buaina lian thamang chuan a thleng talem lo kumsang ni somni pahnia thleng tura a Hrilhlawk zinga chuan technology in kannu na kai hruai toang phone le adanga hun kan hmang tam to dona enge alem nia enge tak ti hriat a har sa to don ati chu a thleng dik ber ani tamai ome kuma thar don a piang in heng zol nei pahni te Hrilhlawkna hi aron lar ve zia thina pakhat jok hi a thleng dik lo na sa thei viawa pakhatero a huam a zau em awangin a thleng dik lo hlei thei lo thungane Hrilhlawkna te hi mitam tak chuan puithuna a thlaka an ngai thina Bible chunga mi ani lo chuan rin tlak tak hi awang du viawe an ti thrina ne